Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawlnu leh tawh ang aw. Thian duh tak teh u. Psalm 51 chang rukah chuan Ngai teh, chhungril lamah te hian takna i duh thin a. Tichuan, lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang tih kan hmu. Hei hi Davidan lungchhe vankai atapa Pathian hnena ngaihdam a dilna nia sawi a ni. Pathian hian mihring te ah hian chhungril takna a duh thu chiang takin kan hmu. Mi tam takin kan ngaihtuah vak loh chu mihring te awm dan tura Pathian duh zawng reng reng hi mihring te thatna tur vek a nih thu hi a ni awm e. A chang chuan Pathian thatna tur zawk, Pathian hlawkna tur zawk emaw te kan ti a. A thu awih hi Pathian thil kan va tihsak ang deuh tein kan ngai hial thin. Chuvang chu niang, a chang chuan Pathian duh zawng hi hnawk kan ti a, kan hlim loh phahna tur emaw te kan ti a, kan nih tur ang min nih tir lo tu tur ang tein kan ngaihtuah thin. Mahse, mihringte awm dan tura Pathian duh dan hi Mihringte thatna tur zawk vek a nia. Chuti chuan awm rawh u, chu chu ti rawh u, chuti chuan awm suh u tia a thu pek reng reng hi mihringte thatna tur vek a ni. Chu Pathian duh zawng tihna ah chuan Pathian nen inzawmna nung a neih theih a, chhungril takna a lo awm thin. Thian duh tak. Pathianin mihringte laka a phut langsar em em chu mi ka bungruk chang riatah Pathian nena len dun a nih thu chiang takin kan hmu. Engatinge mihringte chu Pathian nen inzawm a, Pathian nena len dun a ngaih? Engatinge Pathian hi mihringte mamawh ngawih ngawih anga a lan tlat mai le? Kan tel lo hian a hlim zo lo nge nia? Kan tel lo hian kim lo riauin a inhria niang le? Hla phuahtu thenkhat phei chuan Pathian hi mihringte ang mai a chak lo leh famkim lo, mihringte tel lova tlei zo lo, Kan tel lova awm thei lo ang hial a ngaiin hla te pawn lo phuah thin. Pathian hmangaihna an feel dan a nih miau avangin thil awm lo pawh a ni hran lova, a dik lo tih sak theih pawh ni kher lovang. Mahse, kan tel lo pawhin Pathian hi chatuan ata chatuan thlenga famkim a ni sa a, engmah a mamawh belh lo. Universe van thengreng ropui rapthlak zia hi i ngaihtuah ngai em? Kan khawvelah chauh pawh hian mihring ten kan la hriat fiah loh thil a tam teh reng nen kan khawvel aia a let tam taka lian zawk arsi tluk leh dingawn tam tak chu he van thengrengah hian insubuai hauh lovin Thawl em em in tual an han chai vel a nia. Chung zawng zawng siamtu, a kalkawng tur te ruat vek tu hi mihring te tel lovin a khawsa thei lutuk ang. Mahse, mihring te zawk hi Pathian tel lo chuan engmah kan ni lova, kan der depin kan dawrawm em em a. Chuvangin amah Pathian hi kan mamawh ngawih ngawih zawk a. Johana bung 15 chang nga ah amah Isua ngeiin, Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo, tiin. Mihringte hi amah mai chuan engmah kan nih loh zia chiang takin a lo sawi a ni. Pathian chuan mihring hi amah nena kan inzawm reng loh chuan kan tal buai thin a, engmah lo mai kan nih zia a hre chiang em em a. Kan tel lova a tlei theih loh vang lam ni lovin min hmangaih em vang liau liauin Inzawmna thuk leh nghet tak min neihpui a duh a, min sawm mawlh mawlh a, mitin ban theih turin Kraws-ah hial a rawn inkhai hniam ta zawk a ni. Harsatna hnuaiah mahniin kan ding nghet zo lo va, vanduaina chhumpui zing karah kan ke a phet a, tuarna karah kan nghing lawih lawih a, kan beidawng thin. Thian duh tak. Tunah hian eng dinhmunah nge i awm mek ka hre lo. I nun hman a tluang purh rih a ni maithei a, harsatna in a bawh buai rih lo che a ni maithei. Mahse, hringnun thlipui hian dim baksak lovin a la nuai ve dawn che a. Zah ngaihna reng reng nei lovin hringnun hian a hmai chhe lam a la then khum ve dawn che. Chutih hunah chuan nghet taka i din theih nan thutak Isua nen inzawmna nghet tak i lo neih lawk a ngai. Chutiang chu mihring nihna a nih miau avangin amah nena inzawmna nei a, amah nena leng dun tur chuan kan chhungrilah Kan thinlungah hian Isua Krista thutak chu a awm phawt a ngai a. Chhungril takna nei hmasa phawt lo tan Pathian nen inzawmna nung a neih theih loh. Thian duh tak, i tun dinhmun chu eng pawh ni rawh se. Engtin nge chhungril takna chu i neih thei ang tih hi a pawimawh lai chu a ni. Psalm 50 pakhatna pumpui hi uluk taka kan chhiar chuan Davida nun atangin chhungril takna hi mahni sual, thinlung taka inpawmna leh inchhirna atangin a thleng thin tih hi a ni. Misualah i inngai em? Mi tam tak tan chuan sual langsar kan tih loh avangin sualna nei lo anga han inngaih mai hi thil awl tak a ni. Suala kan inngaih leh ngaih loh chu miin kan sualzia sawi se, kan chhan let danah a chiang duh khawp mai. Bible kan en chuan mahni hmasialna te, chapona te, mi itsikna te hi sual langsar em em a ni tlat. Thufingte bungria chang 13 ah chuan chapona te, uanthuana te, thil tha lo tih chin te, tawng chal tlai te hi ka haw tak zet a ni tih kan hmu. Heng atanga kan inteh chuan Tumah hi mi fel kan awm lo va, mi sual vek kan ni. Engtiang pawhin Pathian rawng hi lo bawl rei tawh mah ila, kan chhungril nihna, kan nihna sual, chapona te, thinurna te, itsikna te hi a bo hmak thei reng reng lo, lo lan chhuah hun a nei leh thin. Chuvangin nitin kan tisual a. Pathian ngaihdamna kan mamawh. Chu kan sualna chu kan inpawm thuk zawh poh leh kan chhungrilah hian thutak mi fel Krista chu nungin a rawn inlar thei dawn chauh a lo ni. Chhungril takna nei tura A step hmasa ber, bawhkan theih miah loh, penkan theih miah lo chu mahni sualna thinlung taka hriat a, inchhir ngawih ngawih a nitin Pathian auh hi a ni ringawt mai a ni. Kan dik lohna leh kan fel lohna kan hmuh theih loh chuan chhungril takna keimahniah a awm thei ngai lo vang. Thian duh tak. Mihring ngaihah pawh sual nasa tak i lo ti tawh em? Nawh reh duh ngawih ngawih a tih ngaihna awm tawh si lo. Midang zingah tu hriatpui lova inthlahrun nan te, inkil tawih nan te a lo hmang ngar ngar a thin i ni em? Chutiang i nih chuan chu chu kan Pathian lawm zawng tak a nia aw. Chu hmun atang lo chuan kan thinlungah Pathian a cheng thei lo va, kan chhungrilah hian thutak Isua a awm thei lo. Psalm 50 pakhatna kan chhiar thlak zel chuan Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlunga inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang tiin kan hmu chhunzawm a ni. Thian duh tak, eng mi pawh ni rawh. Pastor pawh i ni mai thei a, Kohhran upa pawh i ni mai thei. I ka ah thingpui far khat tak ngial pawh la lut ngai lo khawp a, mi thianghlim pawh i ni mai thei a. A nih loh leh sualna thuk ber thlenga lo tal hiar tawh pawh i ni mai thei. Kan dinhmun chu eng pawh ni rawh se. Pathian kan mamawh dan erawh chu inzat vek. Sual langsar khawih te hian Pathian an mamawh nasa bik chuang lo va. Mahni sualna pawh hre fum fe lo khawpa chhungril takna tlachham te nen hian Pathian kan mamawh dan chu a inang reng. He kan mihring felna te, kan thatna te ringawt hi chu kan chhungrila thutak Isua chenna tlak a ni lo. Chuvangin, Lalpa, misual ka ni min ngaidam rawh. Ka thinlungah lo cheng la, ka chhungrilah nang lo awm ang che. Inzawmna nghet tak neih ka duh a ni tiin inngaitlawm takin, thinlung takin Isua chu au rawh. I thinlungah a cheng ang a, inzawmna a neihpui che ang a, harsatna leh tuarna hnuaiah pawh a thlamuanin a hruai zel ang che. I tawngtai tawh ang aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, nang chuan chhungril takna i duh thin a, kan thinlung i en thin. Chuvangin Lalpa kan thinlungah lo cheng ang che. Ngaithla mek tu ka thian duh tak pawh hian nangmah nen inzawmna nghet tak a nei a, i len dunpui theih nan ka rawn dil sak e. Chutiang a thlen theih nan inngaitlawm taka a nihna sual zawng zawng nen i hmaa ngaihdam a dil theih nan a sualna te hriat tir ang che. I thlamuanna leh i awmpuina hahdam thlak em em pawh ka rawn dil sak e. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlana i lo mutthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Johana bungsawm panga changa kei grape hrui chu ka ni. Nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu. Chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Thufing te Bungriat chang 13, Chapona te, uanthuanna te, thil tha lo tih chin te, tawng chaltlai te hi ka haw tak zet a ni. Mika Bungruk chang riat. Aw mihring, tha chu entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Psalm 50 pakhatna Ngaihdam dilna Aw Pathian, engil neih em avangin mi khawngaih la, i leinatna nasat avangin Ka bawhchhiatna te hi thai bo vang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la, ka sual hi mi tlenfai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a, ka sual hi ka hma awm fo thin a ni. I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a, i mithmua thil sual chu ka lo ti ta a. Thu i sawiin thiam i chan thei a. Ro i relin sawisel bo i nih theih nan ngai teh khawlohna a dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. Ngai teh chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Hu sawpin mi tifai la tichuan ka fai ang, mi silfai la tichuan vur aiin ka var ang. Hlimna leh lawmna chu bengin mi hriattir ang che. I ruh tih tliah te hi a him theih nan. Ka sualna te lakah hian i hmai thup la. Ka khawlohna zawng zawng thai bo vang che. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnena ta hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Chutichuan bawhchhetute chu i kawng chanchin te ka zirtir ang a, tichuan misualte chu i lam an hawi leh ang. Aw Pathian, nang mi chhandamtu Pathian, thisen chhuahna te lakah mi chhan him ang che. Tichuan, ka lei hian i felna thu hi hlim takin hla a sa ang. Aw Lalpa, nangin ka hmui hi hawng ang che. Tichuan, ka ka hian i fakna chu a hriat tir dawn nia. Inthawina chungah lawmna i nei si lo va, chuti ni suh sela chuan ka pe ang. Halral thil hlan chungah lungawina reng i nei lo ve. Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo vang. I duh zawng takin Zion chungah thil tha ti la, Jerusalem kulh chu rem ang che. Chutichuan felna inthawina te chungah lawmna i nei tawng a, halral thil hlan leh halral pum hlan chungah chuan, chutichuan i maicham chungah chuan bawngpa te an hlan tawh ang. Psalm 50 pahnihna, Pathian rorelna leh khawngaihna. Aw mitchak, engati nge thil tihsual i chhuan ni? Pathian ngilneihna chu a awm fo thin a ni. I leiin thil sual tak tih a suang tuah thin. Bakmeh chem hriam tak bum hmang ang hian tha aiin sual i ngaina zawk a, felna thu sawi aiin dawt thu sawi i ngaina zawk bawk a. Aw nang lei mi bum hmang Thu mi lem zo thei zawng zawng chu i ngaina thin. Pathianin kumkhua atan a ti che ve ang che. A man ang che a, i awmna atangin a hnuk chhuak ang che a, mi nung ram ata hi a pawt chhuak daih ang che. Mi felte pawhin an hmuhin an hlau ang a, an nuihsan ang. Enteh u, he mi hi a ni, Pathian a kulh bing a siam duh lova, a hausakna nasa tak ring zawk a. A sualna intichak vei chu ni, tiin kei erawh zawng Pathianin a olive thing chawr duah hluah ang ka ni. Pathian ngilneihna chu kumkhaw tlai tluanin ka ring ang. Chu chu i tih avangin kumkhua inlawm thu ka hrilh fo vang che. I mi thianghlimte mithmuhah chuan i hming chu ka nghak reng ang, a tha si a. Psalm 50 pathumna Mihring sualzia Mi a chuan a rilruin, Pathian reng a awm lo a ti thin a. An chhe zova, thil sual tenawm tak an ti a. Tu mah thil tha ti reng an awm lo. Hrethiama Pathian zawng reng reng an awm emaw tih hre turin Pathianin van atangin mihring fate hi a zuk en a. An kir leh ta theuh a, bawlhhlawh takin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat mah an awm lo. Thil tisualtute chuan hriat reng reng an nei lo vem ni? Chhang an ei angin ka mite an ei zo vek thin. Pathian lah an lam ngai hek lo. Hlauhna reng reng awm lohnaah chuan hlau em emin an awm a. Pathianin beih tuma eptu che ruh te chu a ti darh ta si a. Pathianin anni chu paihthlak avangin i ti mualpho ta a. Israel ho chhandamna chu Zion atangin lo chhuak teh se la aw. Pathian chuan a mite sala an awm chu a hruai kir leh hunah, chumi hunah chuan Jakob ho an hlim ang a, Israel ho an lawm ang. Psalm 50 palina, Hmelma laka venhim dilna. Aw Pathian, i hmingin mi chhandam la, i chakna in ro mi rel ang che. Aw Pathian, ka tawngtaina hi ngaithla la, ka ka thuchhuakah te hian beng lo chhi ang che. Mikhual te chuan mi bei ta si a, mi nunrawng ten ka nunna hi tih bo tumin an zawng bawk a. Pathian chu an hma an dah lo. Ngai teh Pathian chu mi tanpuitu a ni a. Lalpa chu ka nunna chelhtu te zinga mi a ni. Ani chuan sualna chu ka hmelma te chunga thungrul ang. Nangin ani chu i thu takna avang chuan ti boral ang che. Mahni duhthu a thil hlanin i hnenah ka inthawi ang a, Aw Lalpa, i hming chu ka fak ang, a tha si a. Ka manganna zawng zawngah chuan mi chhan chhuak ta si a. Mi dotute chunga ka duhthusam thleng chu ka mitin a hmu ta a ni. Psalm 55na, Thianten an phatsan a Pathian hnenah a tawngtai. Aw Pathian, ka tawngtainaah hian beng lo chhi la, khawngaih ka dilnaah hian inthup suh ang che. Mi ngaithla la, mi chhang ang che. Ka mang an thu avangin ka van ruai a, ka rum thin. Dotu thawm avang te, mi suaksual hnehchhiahna avang tein. Anni chuan sualna in mi lum khumin Thin urin mi ti duh dah si a, ka kaw chhungah hian ka thinlung a na em em a, thil rapthlakna te chuan mi delh a, ṭihna leh khurhna in mi bawh a, hlauhna in mi khuh zo ta. Tichuan, aw thu ro anga thla neih ka va duh em? Chutichuan ka thlawk daih anga thlamuang takin ka awm ang. Ngai teh, hla takah ka leng anga thla lerah ka awm ang. Thlina tak leh thlipui hi bikna hmunah ka kalsan thuai tur ka ti a. Aw Lalpa, an lei chu tichhiain ti thler ang che. Khawpuiah chuan inpawng nekna leh inngirnghona ka hmu si a. A chhun a zanin khawpui chu kulh tlangah an vel an vel a, a chhungah chuan sualna leh hrehawmna a awm bawk a. Suahsualna a chhungah a awm a, bumna leh tihderna chuan a kawt lai chu chhuahsan ngai lo. Mi sawi chhetu chu hmelma ni si lo va, ni sela chu ka tuar thei zawk tur. Ka chunga intiliana chu mi hawtu ni hek lo. Ni sela chu ka bihruk san tur. Nimahsela, nang, ka mi anpui, ka thian, ka thian kawm ngeih i ni miau si a. Kam thlum taka kan inbiak rawn thin a, mipui zinga Pathian biakina kan len thin kha. Thihna an chungah lo thleng thut sela, khuar khurumah chuan a nung chungin chhuk rawh se. Suahsualna te chu an awmna ah leh an kawchhungah te awm si a. Kei zawngin Pathian ka ko vanga, tichuan Lalpan mi chhan dam ang. Tlaiah te, zingah te, chhunah te, ka mangan thu ka sawiin ka rum ang a, tichuan anin ka aw a ngaithla ang. Ka chunga mi beihna lakah chuan ka nunna hi thlamuang takin a chhanhim ta a. Mi beitute chun tam si a, Pathian, hma sang chena awm renga chuan a ngaithla ang a, anmahni a chhang ang. Danglamna nei ngai lo Pathian ngai si lo te chu amah nena inrem te chungah chuan a kut a lek a, a thuthlung chu a ti bawrh bang ta a. A ka chu hnute tui khal langin a tlawr a, a thinlung erawh chu indona a ni si a. A thu te chu hriak aiin a nal a, nimahsela khandaih phawi sa te a ni si a. I rit phur chu Lalpa chungah nghat la, tichuan anin a ti chak ang che. Mi fel chu engtikah mah tih nghin a phal lovang. Nimahsela, Aw Pathian, nangin anni chu boralna khuar khurumah chuan i chhuk tir ang. Thisen chhuah hmang mite chu an dam chhung chanve pawh an dam zo lovang. Kei erawh chuan nang ka ring ang che. Psalm 56, Pathian ring tawngtaina. Aw Pathian, mi khawngaih ang che. Mihringin mi lem zawh an tum si a. Nilengin mi beiin mi hnehchhiah thin. Ka hmelma ten nilengin mi lem zawh an tum a, chapo taka mi beitute hi an tam si a. Ka hlauh chang apiangin nangmah ka ring ang che. Pathian ka ring a, a thu ka fak ang a. Pathian ka ring a, ka hlau lovang. Tisa chuan enge mi tih thei ang? Nilengin ka thu te an la kawi thin a, an ngaihtuahna zawng zawng chu ka that lohna tur lam hlir a ni. An inkhawm a, an biru a, ka hniak te an chhinchhiah thin a. Ka nunna tihbo tuma an nghak thin ang hian an sual hremna an pumpelh dawn em ni? Aw Pathian, thin urin mitin chu ti tlawm ang che. Nangin ka vahvaihna te hi i chhinchhiah thin a, ka mittui te hi i savun pengah chuan thun ang che. I lehkhabu a chuang hlawm lawm ni? Ka koh hun che ngei chuan mi dotute chu an tlan chhia ang. Hei hi ka hria, Pathianin mi ṭan hi. Pathianah chuan a thu ka fak ang a, Lalpaah chuan a thu ka fak ang. Pathian ka ring a, ka hlau lo vang. Mihringin enge mi tih thei ang? Aw Pathian, i hnenah thutiam te ka nei a, lawmthu sawi inthawina tein ka rul ang che. Ka nun hei thihna lakai chhan him si a, ka ke te hi tu lo turin i chhan him a ni lawm ni? Mi nung engah hian Pathian hmaah ka len theih nan. Psalm 57, Tanpui dilna. Aw Pathian, mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh. Ka nunna hi nangmahah chuan a tlu lut si a, a ni. I thla hnuai chu ka chuh ang. Vanduaina te hi a kian hma loh chuan Pathian chungnung bera chu ka au ang. Pathian engkim mi tihsaktu chu milem zawh tumtu chuan mi sawi chhiat hunah ani chuan van atangin a rawn tir anga mi chhan dam ang. Pathianin a ngilneihna leh a thu tak chu rawn tir chhuak ang. Ka nunna hi sakei bak nei zingah a awm a, mihring kang zingah ka awm a. An ha te chu fei leh thal lang a ni a, an lei lah khan daih hriam tak ang. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Ka ke awh nan len an phah a, ka nunna hi a kun ngawih ngawih a. Ka hma khuar khurum an lai a, anmahni nge a lai tak an tla ta a. Ka thinlung hi nghet a ni. Aw Pathian, ka thinlung hi nghet a ni. Hla ka sa ang. A ni, fakna hla ka sa ang. Ka ropuina, harh rawh. Perhkhuang leh tingtang te u harh rawh u. Kei chu zing takin ka harh ang. Aw Lalpa, mitin zingah te lawmthu ka hrilh ang che. Hnam tin zingah nangmah fakin ka zai ang. I ngilneihna chu van tawng khawpin a nasa si a. I thutak chu van dum tawng khawpin a nasa bawk a. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Psalm 58, Misual hrem tur a ngenna. Felna thu chu ngawi rengin maw in sawi tak tak. Aw mihring fate u, dik takin maw ro in rel. A ni, in thinlungah chuan thil sual tak in ti thin a, leia in kuta thil rawng taka tih chu in buk thin a. Mi suaksualte chu an nu pum chhung atang rengin Pathian laka thenin an awm a, an pian ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin. An tur chu rul ang a ni a, rul rial bengngawng a beng hup thin ang chu an ni. Chu chuan rul dawi at thiam te aw chu a ngaithla thin lo. Eng anga thiam pawhin dawi mah sela. Aw Pathian, an ka ah chuan an ha te chu ti bal la. Aw Lalpa, sakei bak nei vanglai te ha lian pui pui te chu kher chhuak ang che. Anni chu tui chak taka luang angin tui ral sela. An thal te a tinin sah chhum angin awm zel rawh se. Kungkawrawi tui a ral mai thin ang hi ni sela. A hun lova hmeichhe nau hrin. Ni hmel reng reng hmu lo ang hi ni rawh se. Inbelte chuan hling thing lum a hriat hma pawhin ani chuan ṭhawng a lei virin a la bo vang. A hring leh a kang lai pawh. Mifel chuan phuba lakna chu a hmuhin a lawm anga, mi suaksual thisenah chuan a ke chu a sil ang. Chutichuan, miten mifel tan chuan lawmman a lo awm tak tak a, leiah hian roreltu Pathian a lo awm tak tak a nih hi an ti ang. Psalm 50 pakuana, Hlimna dil a tawngtaina. Aw ka Pathian, mi dotute lakah mi chhan him la, mi beitute laka ta hmun sangah mi hlang ang che. Thil tisualtute lakah mi chhan him la, thisen chhuah hmangte lakah mi chhan dam ang che. Aw Lalpa, ka bawhchhiatna avang ni lovin, ka sual avang ni hek lovin, ngai teh ka nunna hi an chang reng si a, mi chakte chu mi bei turin an pungkhawm a ni. Ka sual loh pawhin an tlan a. An inbuatsaih a, Mi tanpui turin intiharh la, en rawh. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, Israel ho Pathian, nangmah ngei chu hnam tinreng tlawh turin tho la, mi vervek sual tak ti reng reng chu khawngaih suang che. Tlai lamah an lo kal leh a, ui angin an chiau chul a, khawpui chu an vel an vel a. Ngai teh an ka in an irh chhuak a, an hmuiah chuan kan daih te awm a. Tunge hria awm ni an ti mai a. Nimahsela, Aw Lalpa, nangin an ni chu i nuihsan zawk ang a, hnam tinreng chu i nuihzat bur ang. Aw, mi ti chaktu, ka nghak reng ang che. Pathian chu ka kulh bing sang a ni si a. Ka chunga ngilnei Pathian chuan mi hmuak ang a, Pathianin ka hmelmate chungah ka thu duhsam chu mi hmuh tir ang. Anni chu that suh ang che, chuti lo chuan ka miten an theihnghilh dang e. Aw Lalpa, kan phaw ber, i thil tih theihna in ti darh la, ti tlawm ang che. An ka sualna avang leh an hmui thu chhuak avangin an chapona ngeiah chuan awk rawh se. An thusawi thin an chhe lohna leh dawt thu avang pawhin anni ho chu thinrimin ti boral la, an awm tawh lohna turin ti boral la, Pathianin Jakob ho zingah ro a rel tih hre hlawm rawh se. Kawlkil thlengin. Tin, tlai lamah lo kal leh sela, ui angin chiang chul sela, khawpui chu vel vel rawh se. Anni chu ei tur zawngin an vak an vak ang a, an tlai loh chuan an awm zan khua ang. Nimahsela, kei chuan i chakna thu hi hla ah ka sang a, ani zingah chuan i ngilneihna thu hi hlim takin hla ah ka sa ang. Nang chu ka kulh bing sang, ka mangan nia ka inhumhimna i ni si thin a. Aw mi ti chaktu, nangmah fakin ka zai ang. Pathian chu ka kulh bing sang, ka chunga ngilnei Pathian chu a ni si a. Psalm sawmrukna, Chhanchhuah dilna. Aw Pathian, nangin min thlauhthla a, min tichhia a, i lo thinur ta a. I lo thinur ta a, aw, min tung ding leh ang che. He ram hi tikhur a, i tikhi ta a, i kak te chu siam tha leh ang che. A nghing a nghing si a. I mitei thil kherh tak te i tawh tir a, paina uaiin chu mi intir ta a. Nangmah ṭihtute hnenah chuan puan zar i pe ta a. Thutak avanga zar a nih theih nan i kut ding lamin chhan dam la min chhang ang che. Pathianin a thianghlimna chuan heti hian a sawi a, Ka hlim ang a, Sekem khua chu ka sem ang a, Sukkoth ruam chu ka sem darh bawk ang. Gilead ram chu ka ta ni a, Manasseh ram pawh ka ta ni. Ephraim ram pawh chu ka lu humhimna a ni a, Juda ram chu ka lal tiang a ni. Moab ram chu ka insilhna bel a ni a, Edom ramah chuan ka pheikhawk ka paih ang. Filistia ram, nang chu keimah vang hian au ta che, tiin khawpui nghet takah chuan tuin nge mi hruai lut ang? Edom ramah chuan tuin nge mi hruai ang? Aw Pathian, nangmah ngeiin min thlauhthla ni lawm ni? Aw Pathian! Kan sipai ho te hnenah lah i chhuak ve ta si lo. Dotute bei turin min tanpui ang che. Mihring tanpuina chu engmah lo mai mai a ni si a. Pathian zarah huai takin kan ti ang, ani chu min dotute rap bettu tur a ni si a. Psalm 60 pakhatna venhim dilna. Aw Pathian, ka au thawm hi lo hria la, ka tawngtaina hi ngaithla ang che. Ka thinlung a chauh laiin kawl kil atang hian ka ko vang che. Lungpui ka aia sang zawkah chuan mi hruai ang che. Nang chu ka tan inhumhimna, dotu te lakah ral ven in sang nghet tak i ni si a. I puan inah chuan kumkhuain ka awm anga, i thla hnuai bihrukna hmunah chuan ka tlu lut ang. Aw Pathian, nang chuan ka thutiamte ngaithla si a, i hming ṭihtute ram luah chu mi pe a. Laldam chhung hi i ti sei anga a kum te chu chhuan tam tak tluk a ni ang. Pathian hmah kumkhua in a awm reng ang. Aw amah humhim theihna turin ngilneihna leh thutak buatsaih ang che. Chutichuan ka thutiamte nitin ka hlen theih nan kumkhua in i hming fakin ka zai ang. Pathian ven ngaihthat awmzia. Ka nunna hian Pathian chauh a nghak a, amah atang chuan ka chhandamna a lo chhuak dawn a ni. Amah chauh chu ka lungpui leh mi chhandamtu a ni. Ka kawlh bing sang a nia, nasa tak chuan ka nghing lovang. Nangni zawng zawngin tihlum turin lungbang awn bei ang leh pal tlu lek lek bei angin eng chen nge mi pakhat hi in beih dawn? A ropuina atanga nam thla tur ngawtin an inrawn a, dawt sawi hi an lawm zawng tak a ni. An kain mal an sawm a, nimahsela an rilruin a han chhian lawh si thin. Ka nunna Pathian chauh nghak rawh. Ka beisei ni ama hnen atanga chhuak a ni si a. Amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni. Ka kulh bing sang a ni a, ka nghing lovang. Pathian hnenah ka chhandamna leh ka ropuina a awm a, ka chakna lungpui leh ka inhumhimna chu Pathianah a awm. Nangni mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu hmaah chuan leih bawrh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. Mi chi te te hi engmah lo mai an ni a, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Bukna ah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Hnehchhiahna hi ring suh ula, mi ram hman hi chhuanah nei hek suh ula. Hausakna te lo pun chuan a chungah in thinlung chu nghat suh u. Pathianin vawikhat a sawi a. E, hei hi vawi hnih ka hre ta. Thil tih theihna hi Pathian ta a ni tih hi. Aw Pathian, ngilneihna hi i ta bawk a ni. Mitin an thil tih ang theuhin i rul si thin a. Psalm 63 na, Pathian ngai nun. Aw Pathian, nang chu ka Pathian i ni a, zing takah ka zawng ang che. Ramro chau tak. Tui awm lohnaah hian ka nunna hi nangmah chakin a tui hal a, ka tisa hian a ngai che a ni. Chutiang bawkin hmun thianghlimah chuan ka en reng che kha. I thil tih theihna leh i ropuina hmu turin i ngilneihna hi nunna aia that zawk avangin ka hmui hian a fak ang che. Chutiang bawkin ka dam chhung zawngin ka fak ang che a. I hmingin ka kutte ka phar ang. Ka nunna hi thling leh thava tlai angin a tlei ang a, ka ka hian hlim hmui puiin a fak bawk ang che. Ka khum laizawla ka hriat reng che a, zana i chungchang thu ka suangtuah lai chuan nang chu mi tanpui tu i ni si a. I thla hnuaiah chuan hlimin ka zai dawn a ni. Ka nunna hian a zui tlat che a, i kut ding lamin mi kai thin. Ka nunna tih bo tuma zawngtute erawh chu lei hmun hnuai hnungah te chuan an lut ang. Khandaih thil tih theihna hnenah pek a ni ang a, sihal te chan an ni tawh ang. Lal erawh chu Pathianah hlim anga. Amah chala che chham apiang chuan an chhuang ang. Dawt thu sawi hmang ka te chu hup a ni dawn si a. Psalm sawmruk palina venhim dilna. Aw Pathian, ka mang an thu ah hian ka aw hi lo hria la. Dotute hlauhawmna lakah hian ka nunna humhim ang che. Thil tha lo titute inrawn rukna lakah mi thawk ru ang che. Thil tisualtute inhawr khawm ho lakah chuan chungte chuan khandaih angin an lei an tat hriam a, mi sawisel bo chu hmun fianriala an kah theihna turin an thal thukha te chuan an tin a, hlau loin vei leh khat an kap nghal thut thin. Thil sual tihah chuan an infuih a, thang a ruk a kam thu ah te an inbe thin. Tuin nge chung chu hmu ang an ti a, khawlohna an zawng chhuak thin a, thahnem ngai takin kan zawng zo ta an ti a, an chhung lam ngaihtuahna leh thinlung chu thuk tak a ni theuh nghal a. Nimahsela, Pathianin anmahni a kap ang a, vawi leh khatah thala hliamin an awm ang. Chutiang chuan anmahni lei ngei chuan anmahni a do avangin tih pe takin an awm ang a, anmahni hmu apiangin an lu an thing ang. Tichuan, mi zawng zawngin an hlau ang a, Pathian hnathawh chu an hrilh ang a, a thil tih chu fing takin an ngaihtuah ang. Mi felte chu Lalpa an lawm ang a, amahah chuan rinna an nghat ang a, thinlung dik tak pu zawng zawngte chuan an chhuang ang. Korin thawn hnih bung 12, Inlarna leh hriattirna Ka hmang reng reng tur a ni, that zawng a tha lova. Nimahsela, Lalpa hnena ta inlarna leh hriattirna thu ka sawi kai teh zel ang. Krista mi pakhat ka hria, chumi ngei chu kum sawm leh kum li a ni ta. Taksa in emaw a awm ka hre lo, taksa lovin emaw a awm ka hre hek lo. Pathianin a hria. Van thumna meuhah khian lak chhovin a awm a, tin chumi ngei chu taksa in emaw a awm, taksa lovin emaw ka hre lo, Pathianin a hria. Paradis a lak chhova a awm leh thusawi hleih theih loh. Mihring sawi thian loh te chu a hria tih ka hria. Mi chutiang chu ka chhuang ang. Nimahsela, ka chak loh nat lo chu mahni ka inchhuang lo vang. Chhuang duh mah ila mi a ka ni lo vang. Thu tak tak ka sawi dawn sia. Nimahsela, ka insum ang. Chuti lo chuan tu pawhin mi hmuh ang leh ka laka thu an hriat ang aiin Min ngai ropui zawk dah ange. Tin, hriattirna te chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa hling mi pe ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngaihlu lutuk dah ange. Chumi chungchang thuah chuan mi kian san theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a, tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin, Krista vangin chak lohna te, chhiatna te, nek sawrna te, tih duhdahna te, hnawh chepna te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. Paula'n Korin kohhran a vei zia. Ka lo aa ta nih hi, nangnin aa lo thei lovah min siam a ni. Kei chu nangmahni min chawi mawi tur ka ni asin. Engmah ni mah sui la, eng kawngah pawh tirhkoh lian ber te chu ka tluk lo si lo. Tirhkoh nih chhinchhiahna te chu chhelna tinreng neiin chhinchhiahna te, thil mak te, thil tih theihna te in inzing a tih a nih tak tak kha. Eng kawngah nge ni Kohhran dangte aia hnuai zawk a siam a inawmna chu? Keimah ngei hian ka tih hau tak loh che u kawngah khan a nih nghal loh chuan chumi dik lohna chuan min ngaidam rawh u. Ngai teh u, hei hi in hnena lo kal tura ka inpeih vawi thumna tur a ni. Tin, ka ti hau tak lovang che u, in ta chu zawng ka ni si lova, nangmahni a ni ka zawn zawk cheu ni. Fa ten nu leh pa te tan an khawl khawm tur a ni lova, nu leh pa ten fa te tan an khawl khawm sak zawk tur a ni si a. Tin, kei zawngin in thlarau tan lawm em emin ka hmang ral anga, in hmang ral vekin ka awm bawk ang. A chuang a liam a, ka hmangaih cheu avang khan Keiin hmangaihna tlem zawk ka dawn phah a ni maw? Amaherawh chu kei chuan ka ti hau tak lo cheu ni ta sela, nimahsela mi ver vek reng reng lo niin ngam thlemin ka man che u lo ni. In hnena ka tirh te zingah khan tu emaw tal hmangin ka hlawk phah cheu em ni? Ti ta chu ka fuih a, a rualin unaupa chu ka tir a ni. Tita chuan hlawk phahna reng reng a nei cheu em ni? Rilru hmun khat pu a leng dun kan ni lo vem ni? Hniak thu hmun chiah leng dun kan ni lawm ni? In hnena kan thiam thu sawiah min lo ngai reng a ni awm a, Krista ah chuan Pathian mithmuah a ni thu kan sawi ni. Nimahsela duh tak teh u, eng hi nangmahni siam thatna tur a ni. Ka lo kal hunah eng emaw tiin ka duh anga ka rawn hmuh loh cheu a, kei pawh in duh angin min hmu lo dah ang tih leh eng emaw tiin inhauna te, in it sikna te, thin urna te, inkhinna te, inrelna te, sese thu lak te, inngaihhlut lutukna te, buaina te a lo awm dah ang tih leh Ka lo kal hunin ka Pathianin in zingah mi ti mualpho leh pekin tun hma lama thil tisualtute zinga thil bawlhhlawh tih te, inngaih te, hur te chinga sim si lo mi tam tak te chu ka ṭah dah nge tih ka hlau asin. Psalm sawmsarihna, Mang ang tawngtaina. Aw Pathian, mi chhanhim turin hmanhmawh la. Aw Lalpa, mi chanpui turin hmanhmawh ang che. Ka nunna tih bo tuma zawngtute chu mualpho tak leh zak takin awm se la, ka chhiatna chunga lawmte chu tlanchhiat tirin tih zahin awm rawh se. Chei titute chu an mualpho avangin tlanchhiat tirin awm rawh se. A zawngtu che zawng zawng chu nangmah chuan hlim tak leh lawm takin awm se la. I chhandamna ngainatute chuan Pathian chu chawimawiin awm rawh se ti fo rawh se. Nimahsela kei chu rethei leh pachhe tak ka ni a, Aw Pathian, ka hnenah lo kal thuai ang che. Nang chu mi tanpuitu leh mi chhanhimtu i ni a, Aw Lalpa, rei rial lul suh ang che. Psalm 71 na. Aw Lalpa, nangmahah chuan ka rinna ka nghat thin a, engtikah mah mualphovin mi awmtir suh ang che. I felna avanga mi chhan himin mi chhan chhuak la, ka lamah hian i beng rawn dawhin mi chhan dam ang che. Ka tan awmna lungpui ka kal fo theihna tur lo ni ang che. Nangin mi chhandam turin thu i pe a, ka lungpui leh ka kulhpui i ni si a. Aw ka Pathian, mi suaksual kut ata mi chhan chhuak ang che. Mi fel lo leh nun chhe tak kut ata chu. Aw Lalpa Pathian, nang chu ka beisei a chu i ni si a, ka naupan tet ata ka rin a chu i ni. Ka nu pum atang rengin nangmah kaiin ka awm thin. Ka nu ril ata mi la chhuak tu i ni a, nangmahni ka fak fo dawn che ni. Mi tam tak ngaiin thil mak ang ka nei a, nimahsela nang chu ka inhumhimna nghet tak i ni. Ka ka hi i fakna in a khat ang a, nilengin nangmah chawimawina in a khat bawk ang. Ka tar hunin mi paihthla suh la, ka tha a thum hunin mi kalsan suh ang che. Mi dotute chuan ka chungchang thu an sawi si a, ka nunna changtute an inrawn bawk a. Pathianin a kalsan ta, um ula, man rawh u. Chhanhimtu tur reng an awm si lo, tiin. Aw Pathian, mi hlat lul suh la. Aw ka Pathian, mi tanpui turin hmanhmawh ang che. Ka nunna dotute chu mualpho leh boralin awm sela, ka chhiatna tur zawngtute chu sawichhiatna leh zahna khuin awm rawh se. Nimahsela, Kei zawngin ka beisei fo vanga ka la fak zual deuh deuh ang che. Ka ka hian i felna thu a hril anga nilengin i chhandamna thu a hril bawk ang. A tam chin ka hre si lo. Lalpa Pathian thil tih ropui tak te nen ka lo kal a, i felna, nangma felna thu chauh ka sawi ang. Aw Pathian, ka naupan tet atan nangin mi zir a tir a, tun thlengin i thil mak tih te chu ka hriat tir a thin. A ni, aw Pathian, ka tar a, ka lu tuak hun pawhin mi kalsan lul suh ang che. I chakna hi thang thar leh te hnenah leh i thil tih theihna hi lo la awm tur apiang te hnenah ka hriattir hma loh zawng. Aw Pathian, i felna pawh a sang em em a ni. Aw Pathian, nang thil ropui tak te titu, nangmah ang hi tu nge awm? Nang manganna tam tak leh nasa tak mi hmuh tirtu chuan mi tinung leh anga lei thuk tak ata mi hruai chhuak leh ang. Nangin ka ropuina mi tihpun sak la, lo hawi lehin mi thlamuan ang che. Perh khuangin ka fak bawk ang che. Aw ka Pathian, i thutak ngei chu ka fak ang. Aw nang Israel ho mi thianghlim, tingtang nen nangmah fakin ka zai ang. Nangmah faka ka zai hunin ka hmui hi a hlim em em ang a, ka nunna i tlan pawh hi a hlim em em ang. Ka lei pawh hian nilengin i felna thu a sawi ang. Ka chhiatna tur zawngtute chu an mualphovin an zak ta si a. Psalm 72na Lal tana dilna Aw Pathian, i rorelna te chu Lal pe la, i felna chu Lal Fapa pe ang che. I mite chu felna in rorel sak ang a, i mi rethei te chu rorelna felin ro a rel sak ang. Tlang lian leh tlang te te hian Felna in mite hnenah thlamuanna an rawn thlen ang. Ani chuan mi zinga retheite chu rorel sak ang a, pachhe fate chu a chhandam ang. Hnehchhiahtu erawh chu a tisawm ang. Ni khi awm chhung chuan an hlau vang che. Thla awm chhung zawng pawhin chhuan awm chhung zawng zawng chuan ani chu hlobet rawt chunga ruahna tlanga lei chawmtu ruahtui ang maiin a dam lai chuan mi felte chu an duah hluah hluah ang a, thlamuanna nasa tak chu a duah hluah hluah bawk ang, thla awm loh hma loh chuan. Ani chuan tuifinriat atanga tuifinriat dang thleng pawhin thu a nei bawk ang. Luipui atanga kawlkil thleng pawhin thlaler a awmte chu a hma an kun anga amah dotute pawh chuan vaivut an liak ang. Tarsis ram leh thliar kara lalten lawmman an rawn keng anga Seba leh Seba ram lalten thil pek te an rawn hlan ang. A ni, lal zawng zawng chu a hman bawk khup anga hnam tinrengin a rawng an bawl ang. Pathiain a awin a ni chuan a chhanhim anga mi rethei tanpui ti nei lo pawh chu a chhanhim ang. Mi rethei leh Pathiate chu a khawngaih anga Pathiate nunna chu a chhandam ang. An nunna chu hnehchhiahna leh nunrawnna laka ta a tlan anga an thisen chu a ni ngaih chuan hlu tak a ni dawn si a. Tin, an nung anga Seba ram rangkachak chu amah pek a ni anga miten ani chu an tawngtai sak fo anga nilengin mal an sawm sak ang. Leiah tlang chungah te hian buh tam tak a awm anga a vui chu Lebanon angin a nghing suau suau anga khua mite chu lei hlo bet angin an duah hluah hluah ang. A hming chu kumkhua in a dai lo vanga a hming chu ni a awm chhung chuan dai lovin awm zel ang. Mite chu amah chuan malsawmin an awm anga hnam tinrengin amah chu ni hlawh an ti ang. Lalpa Pathian Israel ho Pathian chu fakin awm rawh se. Amah chauh hian thil mak a ti thin. A hming ropui tak hi kumkhua in fakin awm bawk sela, lei pumpui pawh hi a ropuina tih khain awm rawh se. Amen. Amen. Psalm sawmriatna, Hnam tundin leh nana dilna. Aw, Israel ho vengtu, Beram pawl anga Joseph ho hruaitu, beng lo chhi ang che. Nang cherub te chunga thu a chu lo eng chhuak ang che. Ephraim ho leh Benjamin ho leh Manasseh ho mithmuhah chuan i chakna kha chawk tho la. Min chhandam turin lo kal ang che. Aw Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan, chhandamin kan awm dawn nia. Aw Lalpa, sipai ho te Pathian, eng chen nge i mite tawngtaina chungah hian i thinur dawn le? Anni chu mittui chhangin i chawm a, mittui hi in turin tehna lian takin i pe thin. Nangin kan vela mite tan inhnialna min siam thin a, min dotute chu an nui tlang thin. Aw sipai ho te Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Aigupta ram ata grape hrui i rawn la a, hnam tin chu i hnawt chhuak a, i phun ta a. A hmai tifai zelah thuk takin zung a kai a, ram chu a awh ta vek a. Tlang te chu a hlim a tuamin a awm hlawm a, a peng te chu Pathian sidar thing te ang mai a ni. A tang te chu tuifinriat thlengin a zam chhuah tir a, a chawrno te chu luipui thlengin. Engatinge a pal te chu i tihchhiat ni? Kawnga kal apiangin an pawh thlak tak hi. Ramhnuaia sanghal chuan a ti chhia a, ramsa te pawhin an tlan thin. Aw sipai hote Pathian, khawngaih takin hawi kir leh ang che. Van atang khan rawn en chhuk la, he grape hrui hi en la rawn kan ang che. A kung i kut ding lamin a phun leh a peng i tan ai tih khauh nen hian Mei a kang ta, ki in a awm ta. I hmel a zilh hauna avangin an boral thin. I kut kha i ding lama mi chunga awm rawh se. Mihring fapa i tan ai tih chak a chungah hian. Chutichuan kan kir san lovang che. Min ti harh la, tichuan i hming kan lam dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la. I hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Psalm 86 na. Aw Lalpa, ka lamah hian i beng rawn dawh la, mi chhang ang che. Rethei leh pachhe tak ka nih hi. Ka nunna hi vawng tha ang che, Pathian ngaihsak mi ka ni si a. Aw, nang ka Pathian, nangmah ringtu i chhiahhlawh hi chhandam ang che. Aw Lalpa, mi khawngaih ang che. Nilengin ka au si thin che a. I chhiahhlawh nunna hi tihlim ang che. Aw Lalpa, ka. Ka rilru hi i hnenah ka dah tlat si thin a. Lalpa, nang chu i tha a, ngaihdam i peih a. A kotu che piang chungah ngilneihna i ngah si thin a. Aw Lalpa, ka tawngtainaah hian beng lo chhil a, khawngaih ka dilna aw hi ngaithla ang che. Ka mang a ni chuan ka ko vang che, nangin mi chhang dawn si a. Aw Lalpa, Pathiante zingah nang ang reng reng an awm lo va, I thil tih te ang hi thil tih reng reng a awm hek lo. Aw Lalpa, i siam hnam tin reng te chu an lo kal anga, i hma an lo kun anga, i hming chu an rawn chawi mawi ang. Nang chu i ropui si a, thil mak te i ti bawk thin a, nangmah chauh hi Pathian i ni. Aw Lalpa, i kawng chu mi entir ang che, i thu takah ka awm ang. I hming ṭih turin thinlung sakhat mi put tir ang che. Aw Lalpa, ka Pathian, ka thinlung zawng zawngin ka fak ang che a, i hming hi kumkhuain ka chawimawi ang. Ka chunga i ngilneihna chu a nasa in, Ka nunna hi khuar khurum hnuai hnung ber ata i chhan him si a. Aw Pathian, mi chapo te chuan mi bei a, mi nunrawng awmkhawm te chuan ka nunna hi tihbo tumin an zawng a, nang chu an hma an dah thin lo che. Nimahsela, Aw Lalpa, nang chu Pathian lainatna khat Mi khawngaih thei, thinnel, ngilneihna leh thu tak ngah i ni. Aw, ka lam lo hawi la, mi khawngaih ang che. I chhiahhlawh hi i chakna pe la, i bawihnu fa hi chhandam ang che. Mi duhsakna chu lantir ang che. Mi hawtute chuan chu chu an hmuh a, an mualphona turin Lalpa, nangin mi tanpui a, mi thlamuan si a.